Doktor pantu te zinga zun konglong zuna hnai om nei an tam hle a chan enge ni yang o ti in mani tok thewa ngai tuana po kan seng tlang hle ni in alang mitam ber chuan tui kan in tlem awangin zun konglong hi kan nei ni deuh ber an ngaia a chan hrang hrang a om ti ero hrelo an tam hle tui in tam ero avena thatak pakhat chu ala ni reng ti hria ila ani na taka chuan zun konglong hi antibiotic ni sari vel ei chuan dam le mai thei ani a ama ero chu adam olsam ang bokin nei le mai a olsam hle bok hetiang hian zun konglong hi tui in tam em po ni ila nei le mai a olsam hle a tun tuma hian a om le mai theina chan point pali kan tar lang ton ani pakhat na zun chuak in sum lo tur zun chuak in sum hian zun che chau hi hlo om ani lova kan phinga zun alo om khat ta punga kan pai chhuwa wat si lo chuan zun tam tak kha zun kong an luang let le a ti chuan zuna nat na hrik om te kha zun kong an chho ve ta zela a then cham bangin zun kong an ti long ta thin ani pahnih na i kap vong fai ro i kap kha fai takin en kol ro ser mul atam lutuk phei chuan thlan alo tama thlan hnawngah khan natna hrik an lo in thla pung chak ta em a sira lutin zun kong thlengin an zo chho ta thin ani kekawr te fai le ro thatak chau hak thina ser mul tam lutuk chu zia fai thin bok tur ani thlatin thi an nei awangin hmeichhe tan phei chuan kap von fai le en kol uluk hi angai zual hle pathumna mi pat hmeichhia na man zo a zung thin ro mi pat hmeichhia na man zo a zung tur chuan tui in tamangai ti a chiang hle sex man zo a zun hian zun konga na hrik om te kha aluan chhuwa pui thin ani palina i ek zo a mong i sil reng rengin i ser atangin a hnunglam zawngin i mong kha sil fai thin ang che mi tam tak chuan ek zo a mong kan silin kan ser lama kan mong kan hui fai thina hei hian na hrik tam tak kha kan zun kong lama a hruai lut ta treuh thin ani meichhia phei chu an zun kong hmor hi mipa aya a toy zawk awangin natna hrik alut ol sambik em ani ole zun kong a hnai om nei te hi tui an in tam tok lo wang ni in kan pu chawka dot chu ani hau lo ama ero chu tui in tam em te zinga po zun kong long nei fo hi mi tam tak an om ve thosi ani ti hi kan hriat a tha ome he thu i ngai thlak zo a chuan zun kong a hnai om de ore hnai a om de oreng na chan chu i hriat thiam to ka be sei